thuk viau ang a. Thuk vak lo. E thuk vak lo maw? Khawi kal? Vai ho te buh fai a rawn che a. E e e. Kan an thar kuam i ni. E. Hei ha. Vawiin hi nili thlahnih sanghnih sawmhnih paruk nilai ni a ni a hei helai ka awmna lai hi chu vel khua a ni a tichuan tukin hian helai kawngah hian kan kal dawn a ni kanan thar an tia in sawmsarih awmna khua tukin hian kan tlawh dawn a. Kalkawng hi eng ang nge nih dawn kan hre lo a, lirtheiin engemaw chin chu a kal thei an ti a, a bak chu ke te pawn kal a ngai a nih hmel a, hei chu vel tlangval aw rema nen kan kal dawn a ni, ani hian min hruai dawn a ni. Kal ang aw. Kalkawng hi kan la kal ngai lo na nia turu mai thei ni. Heuh. Chutiang kawng khi min ni dawn. Lai te bak ni lo. La tlan theih fu mai a tunah chuan lai te hi hei huan a tha khawp mai kuhva huan a tha khawp a ni. Hetiang kawng hi a chhuat a mar tho chuan tlan nuam phian mai a, fur ah chuan a tlan thei lo anga rem rawh. Umm tlan nawl nawl thei tlan nawl nawl thei ang maw. Heng lai chu a phai kawng ta raih mai a. Umm hei rei kan hnaih tawh a. Teirei kamah kan bike hi kan dah dawn ni. Hei lamah hian hniam chu maw. Umm helai thleng hi mi kan tlan dawn a ni maw? E kan thleng ta reng mai a. Heti tang hian keng kan kal tawh dawn a ni. Heng lai te hi kanan thar lirthei a thlen loh vangin an lirthei te hei an lo dah a umm helai thleng hi lirthei kalna kal theihna chin chu a lo ni a tichuan hei an lei hi a lo chhia ni zo chak awm teh reng nen hei umm hei hi teirei teirei lui a ni a. Hei a zawh theih lo ni a he bui mai tichuan khutah khuan mau leiin a lo indawh kai a khu khu kan zawh phei dawn a ni umm teirei lui hi a thui ve khawp mai a khi mi west phaileng thlang Teirei Forest atanga rawn luang zelin darlak te rawn pal tlang thlain tihian Saikhaw thlir thlangah khuan leiah kan kan leh a Berabi bul tichuan tlawng a fin thla ta a ni he Teirei lui hian. Khu dum kuk mai thuk hmel khawp mai. A chhuk khawp mai heng lai te pawh hi. Va chho ve le. A chho hle mai a. Hei heng lai te chu kanan thar ho huan te pawh ni rinawm khawp mai. Kal dawn e balu ka phur dawn a aw inkhua kan lo kal dawn a e tlang khang kawng ai kha chuan a nuam a nih hi. Sawtah sawn ka pu lo phei a an khaw chanchin zawk teh ang ka pu khawi kal dawn e a la hlai min khua hi la tawh lo maw e in dam em a le kanan thar ho hi hei an khaw kawng hi a fai hun hun khawp mai a. Heng lai te chu hei a phei a ka la nuam khawp mai. An khawtlang hruaitu mi biak rawn awm te kan han biang a eng ang khua nge an nih engti kuma khua hi din tan nge a nih tih vel te kan inzawt dawn a ni. Chuan an khaw chhung te kan vlog bawk anga. Hei lei a lo indawh leh a, a tha khawp mai he he lei aw hei hi Jordan lui an tih chu ni hei hi Jordan lui Kanan kan lut tep tawh a ni Jordan lui kan kan anga Kanan ram kan kai dawn a nih hmel khawp mai aw Israel fate khan Jordan lui an kan a Kanan khan thleng a ni a hei keini pawn Jordan lui aw chungah lei chungah hei ka kal mek a umm Kanan Kanan lam panin kan kal a ni Kanan ram lam panin umm hei lehlawn chu su dul dul mai umm e Kanan lui kan kan fel ta. Aw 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 Jordan lui kan kan fel nih chu Kanan lam kan pan dawn Kanan kan thleng tep ka kalpui pa hi a kal chak si a a kal pur pur mai a umm Kanan thar kan thleng tep ta hei hi an khawdai ah te pawh kuhva huan tha tak tak an lo nei a hei. Aw Kanan thar khua a lo lang tan ta umm helai te chuan thlan mual a va nih hmel ve umm khaw luh tan tirh a hei thlan mual a lo awm tlat mai Kanan thar khaw thlan mual a ni a. Thlan lung hi upat hmel deuh hlek hi inchhiar chhin lawk teh ang. Io a va chiang lo ve engti kum nge Sanghnih paruk. An khua hi a la rei teh chiam lo niang a. Heng te hi tunge aw niang kum 71 tih te lo ni a ziak hi chhiar a har deuh a umm hei kanan thar khawthlan mual a nih hi aw he an thlan hei thlan in chu a va lian em em ve umm. Aw kanan thar khua kan lut chho dawn a ni. Ah khian upa e Zoramthanga min lo hmuak a e inkhua chu nawm hmel khawp mai a hei a aw aw ale um ale hei an in lamah min hruai dawn a kan an thar kan lut ta reng mai khaw kal ngai lohna khu a ni a. Umm helai hi a quarter a lo ni a upa e Zoramthanga Evangelist Quarter Presbyterian Church of India Kanan thar tih lo inziak a ni khi tak hian eh tah hian kan han chawl lut dawn a tichuan an khaw chanchin vel te hi aw pu e e Zoramthanga hi kan han zawt dawn a ni khi lampang te hian kawtthler te a ni a. Umm hei kan sawi tak ang khan Kanan thar chu kan thleng ta reng mai a helaiah upa A Zoramthanga Evangelist teacher an tia upa an lo ti tel kher te hi hemi kohhran an upa an thlang bawk che tih na nge? Ni lo e, missionary ka luh hmain kan veng kan khua ka ka chhuahna kohhran chu Pangbalkawn Hmar Veng kohhran atang a nia. Kha mi Pangbalkawn kohhran Hmar Vengah sawn upa ka ni phawt a. Chumi zawhah missionary ah ka lut a nih chu. E, chu chu ni kan hriat thiam lo deuh ni. Aw, pem upa ni mai heta chu. Upa ni bawk si, Synod i mission Synod rawih i lo ni bawk si lai kha enge niang aw. Upa Zoramthanga tih i ni bawk sia, Evangelist teacher i ni bawk sia tih lai kha kan han zawt hmasa che ni si lo maw. Chuan hei inkhua chu kan rawn kal chu ni a kha two wheeler in furah chuan kal te pawh harsa viau ang e harsa e chu kami teirei leh lawn atangin chu vel inkar furah chuan kal theih miah lo va tun dinhmunah chuan ti hian tlem tlem in a la zia deuh a. Hei in nupa in quarter tha deuh mai in lo khawsa a, i nupui fate pawh in nei ve turah ka ngai a. Aw nei ve e, fapa pathum leh hmei fanu pakhat pali kan nei nih chu Aizawl lamah zirna avangin an awm e. An nula tlangval tawh ang maw? Aw an nula tlangval vek. A nih tak chu. Hei kan lan thar chu i in bula ka sawi ang khanin enge tleirawl laiin work camp in kan lo kal ve tawh a ke ngatin zamuang tang hian kan kal a maw? A nih tak chu a e. A ngat ngat khawp mai a tunah chuan hei lirthei engemaw chen in lirthei te pawn a rawn tlan thei a. Aw eng eng mawni han zawh che kan duh deuh a i a remchang tho turah te pawh kan ngai a hei i Mami district khua fang chhuak tur hianin i hma kan la ve a mahse hau tak khawp mai a mihring ah taksa lam bawrhsawmna te leh eng eng mawni hi a lo thleng ve thin a ka duh angin ka fang tawk thei lo a tichuan hei kanan thar chu kan rawn lut a ni a in leh lo te hi eng zat vel nge kanan thar ah hian awm ang na hei tukin zingah puma nuna maw aw aw lo leng hlauh mai a lawmawm ka ti khawp mai a tiang hi kan vengah hian kan Enge an lo lut kha ti mai la, kawm tur ang chi te pawh leh helaia chanchin sawi tur ang chi te pawh kha thil remchang anin ka hria i zawt takah chuan Kananthari tun dinhmunah in ding lai hi 64 a awm mek a, tichuan a population chu 300 chuang hret a zat chiah chu ka hre lo a, 300. sawmnga tih bawr vel a ni maithei. Aw a nih tak chu. A nih leh hei evangelist ten in lo lut a nia helai khuah hian ih a khaw chanchin te pawh i hre tho turah che ka ngai a. Engti kum nge hei he Kanan thar hi din tan a ni a tute nge ih he khuai lo va sat chhuak tih laiah kha i hriat ang ang kha ni mai a. Nia a lawmawm e. Ih Sazuka 13 kum bul January ni thum khan Aizawl Ramthar Kohhran hian helai hian a hma chuan helai hi khawruak ti mai la hmun ruak a nih chu khilai khian hemi teirei dung khilai ah hian khaw hnih a awm a chu chu Damdiai leh Darapa veng an tia tin hemi tuna kan awmna Kanan thar piah lawkah sawn chipui a awm a. Chumi te khaw thum chu a khaw te reuh te te in nia eng emaw changkatna leh thil dang zirna te pawh hi in mamawh a, kohhran ang zawng pawn hmalak a ngai a, eh hmun khatah hian awm khawm mai rawh u tiin rawtna an siam a, pa ho te pawh an kawm a. Chumi dung zui chuan ni em mawle an tia, a thenin thenkhat pawisa sawi leh sawi na Kan veng a til a tha lo maw an tia an veng an veng an inchuh deuh a marawh chu a chuti ni chuan a thar ah law law a ngai an tia tichuanin helai hmun hi an thlang ta a ni chu. Aw tichuan a khaw hming chu tu han phuah nge ni ta? A khaw hming hi i nia khilai khi Pathian tlang an tia chumi Pathian tlang thut helai hi a hmun thut hmun ti mai la a tlang awmna hmun a nia tuna in rawn kal pheina lei a pahnihna saw ramri lui an tia chu chu i saw saw Jordan an tia tichuan helai i tuna kan tui tlanna kha Kanan lui an tia Kanan lui leh Jordan lui inkar awm a nih chuan Kanan thar tila tha nga tiin Upa Si Lalnghing lova Aizawl Ramthar veng khan a phuah a ni. Presbyterian upa Presbyterian upa ni. Eh a lo ni tak chu a thu thlung deuh raih mai a in ram vel hi e Jordan kan han kan a Kanan kan lut chho a Kanan thar ti chuan a lehlamah Jordan lui a lo awm bawk a aw a tha hle mai aw kha i enge helaia kan evangelism sawi ang khan kha kha Kanan thar lo pian chhuah chhoh dan khua lo pian chhoh chhoh dan chu a lo ni a aw a tha hle mai. Tichuan, Kohhran te eng ang nge awm ve reng reng? Na Kohhran hi ni e, a tan tirh atanga 2070 thleng kha chuan Presbyterian hlang awmna Kohhran khua a nia. A khua kan sawi leh Kohhran hi a din tirh inang avangin kan sawi pawlh mai thei a, chungte chuan lo hrethiam ang a. Marawh chu tunlaiah engtin nge niang thil kan chhuak vak ti mai la, thil min an kal kual ve a, chungte chu thil a lo awm takah chuan 2070 atang khan UPC notice a lo lut ta a, tunah hi tun dinhmunah Kohhran hi UPC notice leh Mizoram a awm a, Roman ho tlem a zawng a awm a, chu chuan ni deuh ber mai kan Kohhran hi a lian deuh ber e. Aw Presbyterian maw? Presbyterian Kohhran. A nih tak chu. Aw tichuan Aw, hei ka inkhua te kan han fang dawn a, education te hi eng ang zirna te nge awm ve reng reng? Aaa, tun dinhmunah hian 2007 atangin hemi SSA hnuaiah primary sikul a awm a, chumi zawhah chuan zawi zawiin SSA upper UPS an tih mai chu chu a awm leh bawk a, chumi te pahnih chu helaia kan neih dan chu a ni e. A nih tak chu. Tui dinhmun te hi hei Mahse lui a tui awmna ai sanga in han khawsa deuh niin ka hria. Enge helai taka hi i in tui dinhmun hi han sawi sak leh ta che. Nia hei hi i Jal Jeevan Mission JJM khami hmalak naiin nikum hmasa atang helai hian keini pawh hemi intex tuna kan tui tlanna atanga hnar atangin min rawn pipe a sorkar hmalakna aw gravity in. Tun dinhmunah chuan kan khawlai leh kan hnai vaiah tanky te a awm a chu chu tun dinhmunah chuan a lawmawm lam a ni e kan hiang har. Tui awmna hmun chu khaw nuam hi a ni deuh zel a tiraw a ni leh i khawtlang khanin a committee Watson committee ang kha in din ve nei e aw awm e e in kalpui tha maw e hriselna kawng thu ah hian enge health department te hian hmalakna a rawn nei ve em? Ni e, lehlamah hei kan khaw hnai vai chu vel atangin health worker hian min rawn fang ve zeuh zeuh a. Chuti ti loah chuan nia health damdawi lam han sawi takah chuan. A khaw chhungah damdawi zuar a awm bawk lo a, Health Department in charge chutiang he khaw chhungah a awm chiah lo bawk a. Paracetamol na chhawkna mum khat han lei dawn pawn chu vel pan vang vang a ngai a. Chuti lai kara tuki vawiin rawn kal kan lei lawn kha a chhe hlauh mai bawk si a. Pur a lo then chuan kan lungngai khawp mai hemi chungchangah te pawh khan. Aw lei lawn a nih tak chu. Aw lei lawn in sawi takah chuan kha te rei kan rawn thleng a, in lei Dawh saw a lo chhe vek mai a, tichuan mau lei leiin lo dawhah sawn kan rawn kal a, thalah chuan a kal theih reng mai a. Chuan furah chuan saw lei in dawh chawp mai mai saw chu a chhe vek dawn si a, engtin nge saw lai saw luipui saw in rawn kan tak ang tih kha ka ngaihtuah. Hmalakna te hi awm em engtin nge saw lai saw? Kan khawtlang hruaitute anmahni phak tawkah chuan hma chuan la a ni awm a, nikum October thla khan a hnuai lam ah khami hruipui kha a lo chat tla hlauh mai a, chu chuanin eng nge ni theih ang tawk chuan hma chuan la amaherawh chu ih eng nge a thar nge khami renovation nge khatiang kha tun thleng hian hma lakna mumal chu a la awm lo va, ih pawh ni se ni e hei hi kan life line kan ti eng nge ni chak khai bakah damlo hritlan hlahmawh ang chi zawng zawngah pawh khan ih harsatna kan tawk a. Kan tuna mau rapa kan siam pawh kha sei leh sei hnu pur vawi khana nun anga ruah te an sur kha chuan eng lo mai dawn a, chhe mai dawn a, aw la vek mai dawn a, chu chu kan harsatna leh manganna ber chu a ni. A dik khawp mai, damloh nikhua te pawh nei lo thei lo kan ni a, chak khai mamawh ei leh bar lak luhna te lo ni bawk si a, chuan lei saw a that loh chuan Purah chuan sawti saw ni mai dawn a nia tiraw? Aw ni mai dawn e. Hei ka pu hi. Kan upa a nih hi. Hei lo thu ve rawh hetah hian. Upa Zorama lo kha rawh se hei hetah hian. Hei a lawmawm viau e a lo leng lawk a. Tuma hming kha? Upa Zorama. Aw. Hei Upa Zorama an rawn thleng hlawm e ka pu kha in chi bei la. Aw. Hei hei inkhua kan rawn tlawh a in dam em? Dam alawm. Aw. Hela helaia kan evangelist kan kawm daih na chhan hi teacher kan ti evangelist tiraw teacher ni lovin aw evangelist kan kawm daih na chhan hi an block chairman hi ram lamah a lo riak bo a ani hi an khaw document helai kanan thar khaw document te a lo nei a a lo in en a thil hriat vanga han kawm kan ni ang a te khawtlang hruaitu te kawm lo aw tih te pawh awm thei a ni a khalai kha i enge thirtu te pawn min lo hriat sak ula kan ti anih chu. Tichuan hei hei upa upa Zorama aw helaiah hei inkhua khawi lai nge in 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 te awm ve aw chhungkua te in dam tiraw tichuan hei inkhua chu kum engzat nge i awm tawh hetah hian Kanan tharah hian. Umm. Hei i aw aw a lo nih tak chu tichuan hei eng eng emawni te kan lo han in zawt vel a inkhawtlang chanchin vel te leh eng nge education lam te health department lam te PHE te leh khawtlang dinhmun te a ni a tichuanin ih hei a rawn thleng chauh bawk a upa ram upa ram a ti mai a aw aw inkhawtlang hi eng nge eizawnna hei tlangpui min han sawi sak ve ta che. Aw lo nei in maw aw aw a nih tak chu aw kan evangelist hi han inzawt rei la i i kanan thar chu kan la inzawt miah lo a bru hlang khawsak na nge nge eng hnam hnam te nge awm ve helai hi bru hlang a ni e bru hlang chen na maw a nih chu eng emaw han sawi duh bik riau te la ni em kan han zawh bak ah khan nia chutia hun a lo awm tak ah chuan i Helai hi Bru tlanchhiat hma chuan VC khaw VC awmna hmun te a ni a. VC an lo nei ve tawh a. Aw an lo nei ve tawh a. Tichuan chung hun lai chuan in leh eng nge ni population pawh tlem in a lo tam ve deuh a. Chuna hnuah khan khami tlanchhiat khan an lo haw a, an lo inhaw khawm takah chuan tun dinhmunah sawi ang khan 60 atanga 70 bawr vel a lo awm chho a. Tunah hian Suarhliap ram VC hnuaiah sub village chairman angin box chairman an tih ang chi kha a awm a. Kum tin hi an inthlang thin a hei sub village chairman ho hi chu. Heng angah hian. A chang chuan Kohhran ang te pawn kan harsatna te pawh kan tawk deuh thin a ni. A nih chu. An inthan boruak buak vet ah hian maw. Aw, Kohhran inenkawlna te khawtlang a inkaihhruaina kawngah te tluang taka inkal theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Ka lawm e. Ale. An off chin. Umm. Kan an thar khaw chhung te kan han fang dawn a. Umm hei kan kan evangelist ho in. Heng lai te hi kan an thar khaw lai te lo ni a. Umm. Umm. Hei ui leh kel te pawn nei tha khawp mai a. Helaiah hian Presbyterian biakin lo awm a, hei kan hotupa hian in tlawh ve reng reng ang kan biakin hi tia hei kan han lut dawn a ni. Umm e hei lo se thlam duai mai a eng tur nge ni hei hi extend Kan eng eng emaw tih khawm ni khua a hmanna tur extend a ni ber e. Aw a ni maw? Kan la zo chiah lo hei. Hei biakin tiat deuh thaw in in extend alawm. A chhan chu eng eng emaw hi khawmpui lo vel te pawh kan dawng thei a, chumi atan chuan kan inbuatsaih ve na hi tar ang. Aw, sangha zakua 83 maw? Sangha zakua 83 a ni a. Ruby Jubilee lung te pawh kan phun ve. Aw, Ruby, aw. Piar leh aw, Jubilee te pawh hei an lo thleng tawh a nih hi. Umm, a tha hle mai. Aw hei ar bawm te pawh nei tha khawp mai a hei hi aw an ar bawm a nih hi aw umm ar bawm hi a inang lova tah dan te hi hei brewing a an tah dan deuh bik niin ka hria aw awle aw rawh le hei in leh lo te pawh aw heng te hi an in leh lo te a ni a hei ui pawn ngah khawp mai a Khu lamah te pawh khuan aw thler thla te la awm ve a ni kan han thar hi. Umm heng te hi an in leh lo thenkhat te a ni a hei pawnah hian slipper hi an dah thap zel mai a umm umm. Thôi, thịt tiền ơ. Ê, ê, cái này. Ăn đằng quá. Cái là alu quá. Thế tôi bị buộc về ăn. À, à. Cái pi cái khá không muốn lúc mà cái lẩu chuộc về xe. Ê, đâm hén. Ale aw mami pawh lo kal rawh le hei a tah le kal le kal le hei le sui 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 umm ale kal le kal le kal le aw phai di phai di Kale kale. Ờ phải đi phải đi. Ờ khắp về này luôn sẽ cái gì á? Ờ ờ. Lên. Ờ thì khăn cần phải rồi có độ quên miệng rồi. Hei hi a la ka luah ti a ni a, hei an la hawng chiah lo a nih hmel khawp mai cheikham lamah te pawh rawn hawng tur a ngai la a thawm e aw he aw naupang ho khu pan tha lawk teh ang ku lam kal loh tak hi. Le le sweet le sweet le hei la ka lu hetah hian. Te kan an panga. An khawlai chu chho ve khawp mai a. Chuan bial khawm khawng in nei dawn. A lek tak e. Suite te duh ve em? Duh ve maw? Ram nei chuan a suite la di. Hming sawi la. Ram nei chuan an duh. Tunge hming? Eh? Eh? Ram leh. Hei tunge hming aw? Eh, va hmel tha ve. Nula mi. Nula mi. Naupang hi ngai em? A dar ling lo ho an tam lutuk a 36. A dar ling lo an tam a. Tichuan naupang 36. Chu chu a darling ho mi a ni chu. A darling loh chuan tracker ah hian hming a thei thei si lo va. A ni chu. Awle. E khawi sweet pek ang a ni chu. A hmel tha bawk si thung e. Lo ka rawh. A hming chu ka hre lam ang thei mai rawh se. Aw. Kanan thar Nula hmeltha tunge hming kha? Aw Remsangpui a ni a, khawi kal dawn? Eh, a lekha sit a. A inchi bei phawt ang. Aw, a le. Kan ah thar nula hmeltha Remsangpui. Aw, KTP leader ni bawk a ni e. A le. Aw, helai hi aw kan ah thar I missionary notice UPC quarter a ni aw helai hi hei alo in tar vang mai a. Aw hei hi UPC notice kan han thar biakin nih hi aw hei biakin hun pawh an nei tha khawp mai a an khawlai erawh hi chu A chhuk chho ve deuh hlek chu ni e, ka lan thar hi. Hei, khaw chhungah tui pipe zam nasa khawp mai, tlang ram tui an ei anih hmel khawp mai an ni hi chuan ka lan thar hi chuan an khaw tlang chhak tui an ei anih hmel e. He thlan a tla tep mai zing karah pawh an khawlai vel a chhuk chho lutuk a e khai tui chun ngah hle mai a aw hei tui hi ti hian gravity in a haw tawp mai mi. I nei seng lo ni maw? A ni deuh ber mai khi tanky pakhat hi a nia luang liam a ni hi. Aw. A kha chuan. E ei sen ngaihna awm lo hetiang a ni leng zan khuah haw chuan tiraw. Nia. Tui an nei tha khawp mai hei. Helai hi an head mistress te awm na. E. Quarter. A nih hi. A. School naupang ho helai an lo ding thap mai. E hei hi an school building a ni a hei kan hmuh ang hian hei hi primary nge upper primary aw primary school a ni e smakra tiraw aw aw hei kanan thar PS chu lo ni ta a ni. An khawtlang chung berah aw. Tunhma vai ho nan sei Pathian tlang an tih bik vai te chuan biak pawh an bia a ni awm e. Khilai tlang khi Pathian tlang. Aw khi Pathian tlang an tih chu. Chumi bul thut hmang khan hemi kan an thar a lo pian chhuahna pawh a nia. Helam hi Kanan lui chu a nia hei helam chiah hian Jordan aw hei helai pawh hi an zirtir te hnu siam te aw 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 a nih chu aw he lamah hian aw helam hi Jordan Kanan aw aw hei Kanan kha a nia tiraw aw Kanan thar Kanan lui aw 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 He lam a chhak tlang khi Pathian tlang Vachhe tlang dung aw Mami tlang dung kha lo ni ta a ni aw hei Kanan thar hi a awmna kan hriat duh chuan hemi Pathian tlang kan tih thut hnuaiah tak hian an awm a ni. Hei school naupang te aw awle aw primary school naupang ho hei ka ken sak a Aw hei hi UPS kan an thar chu lo ni a umm hei a bang te hi dap a ni a umm he lam hian office a nih hmel khawp mai hei hi an school dinhmun chu a ni. Classroom te hi in la ve hrim hrim teh ang hetiang hi a ni a an school dinhmun chu kan comment tam lovang. Shortcut a nih te chuan hnim deuh mahse kan kal mai tur alawm. Shortcut a nih na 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 te chuan. Hei kan hotupa hian shortcut a tia. Min bawkpui em lawng chu maw. Aw khaw chhung kan panna an lamah shortcut te pawh a lo lam a ni. Khati zawng kha tun tum atana kan an thar kan fan te leh an khaw pa kan kawmna video kan rawn dah chhuah theih te chu a lo ni leh ta a thlir tu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi rualin ka channel hi min lo ngaihhlut sak a khawngaih a min lo subscribe sak ve zel turin inkhawngaihna te ka han dil tel bawk a like te leh comment te pawh kha aw min lo hlawh tir ve zel turin ka ngen bawk cheu a ni e in zavai chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni.